midum lo chung chang ka he ron ti chole kan tum do na kha thil kha that na le ei dan tu ti wa kha in zo khatama ama ro chu kan hu ni chuan he hi chu dam lai khoi muna po kha na uma nakina chiang deuh zawk in a video te pawh ka rawn siam anga ka rawn lang a awm na hmun vel a awm duh na chu a awm deuh tawang khoi hmuna pawh khan han ti to pila chu dam lampangah khan maw kawng sirah te pawh hian hei zin vei vapa hian kaipawh ka hmu teuh mai a chu mi tam zawkin ka kan lo hmang tangkai viawa chen pe chu ka thla phal to lo ten lo tia thil lo mun takan in ka hria chumi ma chuan hei hi toite hei athalaki kan hmu hianin japan lo ania japan lo kan hrevekanga mai bol mai hrisel lo ta nam do thatakani ron tia ti chuan hei hi nakina anin zo le baltakin hei hi nuai sombor bora mai hian noi tur ania eng ma pol lo tur ti chuan mai khang an noi nga minute somvel ti chuan a hnuah phi file mai tur khan ta amaro chu mihring kan in ang lem lowa ngi zong le ngi lo zong te amaro chu kan thriat chin a chuan mi tam zawk hi chuan ka fak til an ti deuh vek ani ti chuan hei kan tilang le lokanga hei hi khoi no neta rai por tan hei e velo chi now velai na mi soi na a she om du lutu kan tia now te ta na poina phei chu a om lowa amaro chu now te nu ta na she oma khosik tlun khur ang hian anom thin tia hei po hi mei zong zong a chuan ani kher lo thei boka ti chuan hei hi seisu ania seisu hi kai dam doi le bibi sang rol chuk dam doi ni bok ani a voya hian abal lau ma chumi chu amu chu alo chana alo dum nuwa number in kim lo no pang kai thina kha ortir tur ani ta ni number in ko kim lo in ma kha ka chu kan threpe kang chuan atui hi bibi sang tan ni tin pa wa khat in voi thum in thin tur tia chuan rule chu kan ni chuan in tir chak mai turun ai ka lo dum pon lo om lawa re lo te ngai lo le an ti ve tlat hi mo ru chuk dam doi te kan nga mi zo hen chu tu ma rang de ka lo te ka kan ron sui ma salok ti chuanin hei hi midum lo kan ti kha ni ta ni hei anai te ang berin a mu in hu fi thei turin kan ron da lian hleka kan tha thiam thei mi ome to na ti chuan he na lo hi mizo original ni lo kum sang ni nulama mizo ram hun sang atam mai ni a ram hul dam do chuan number 1 kati ta hial mai tuna karon sei tu ro hi ke experience ve kani a that na hi mu chu tu tam ta ka om coloring ron ti chuan al sar dam do ya kam hriat chen em pakhathi endoscopy voi ruk le biopsy po lak ani to he dam do hi aina adam pui mak ka tha phal to lo ti hial chuan kalna zun kong nai om he na dam doi amang ve thin pakhat tin min share chu kan thenom nu hi dialysis ti me kani he dam doi hi dam pui ti boka chuan keima chuan lungte pali ka jung chuak to tin inak nem nung nam deuh anat veng chuan he na chum tu hi in pop ro na chona atel chiang ani tia khosik dam doi malaria typhoid ran lung sia hian dam puenom nual to bokani ti chuan indigestion pumpuar nuam lo te pokan ti mai te thlu ka tak ka ju zan mud don a shok atanga thur lo chuak ko thalo heng hawa hian thaem em boka ti chuan thin dam doi thin thau bo mit thalowa a aya tha umin ka hrelo a rom tia khau chia pai thei boka cholesterol sang kan tiang kha ni mai om mangai vun nat na ka kuta hian ding uamin akhat veka before and after thalak kanai kadam pui ron titlat ma hi kan la be pop big lo kan thre big lo hi du le and the po hi nge confirm nan and dalan ve me de po tha chutiang chuanin intinamol hi chu lati ngai ni
chuan respiratory khu bronchitis asthma omna thai membok pem thar dam doi pan le puna a tha hle ama hian antioxidant ama ti chuan cancer treatment a tha ti antioxidant hi chu kan thede furo me ti chuan antioxidant chu taksa tur sem hei lo ti lem lo mo zial le kuwa sada ti ho heng tin sa to ho ngei to ho hian antioxidant ang chi herbal dam do ti po chu ma sa to ta nge ho wa hian in hemi antioxidant hin ei ti china khami kan lo zial zu to te kan tin lo ti to te khami tur chia kha pai chuak thian te chu tiang chi chu apai ani do ber chu zun thum ka pa hi zun thum na sa hai reng mai ni a tuna chuan in control vek to a ti chuan bp sang bp lo sa na iti de moi chuan he na hi in pop ro in test la a result is a mang ti chuan helai bi kan sui bil le lokanga ke ma ko ka in ani makati de chu ka in thiar te kan nuam te mem ma chu min no wa chuan kan nu hianin cái chú khai mấy cái lão đâu cái bp này mà tia in chin potila kan test don ne cái tia kan han in ta ani pona ina alo ngai reng bp lo khoi mi lo he tiang a ko pakhasi mo makhop mai he lom kan ram chu ngoi hian pathian mal som na kan don mo ram lei nim kan nei ho te hi thatak takhi kan lo nei chu don ni hian a hriata kan ram ana no panga la upalawa kan thiam na tupam la phak lawa hi heng dam doi thade tak kan ti hi nikina ain pol sop dan te po kan ram chung nge asiam chu na mun te po kan na nei nga heng te hi avana tang kai do ne ti kha ring ro ama chu kan soi bel loka ti chuan he na dam doi hi an tram anga tlak khian hi kan lo hre do nia mi lo zo le thin bera chu ning ka ria he na dam do hi an tram tlak ang hian kan tlaka fridge bura kan da tha a nikata voili vel kan ina lo ti ve chin te I dam pu ni chuan ka number 6909 881678 ta hian min lo share ve don nia ron te ramol dam do hi nei zo ngai lang vek lo ai lo dam pui ngai don nia ti chuanin khami ai dan bi ka sui kha chu mo hi lo ngai thla chiang ula an tram takang kan taka ini pokhan ti chu tiang chong kan siama hey mineral tui heng bottle ro ka hian kan chung khat thlia de khan fridge kan da ni kata the vitamin kan e yang deuh hian hei ate na bur mi 5 ml tiang te puitling anga chuanin ti khan kan tawa khami ate khip khep kher kha ngai chung lawa kan tau kan tawa ni kata mo voi level kha tokin chu tiang chong kan in mai a thakop mai lo ti ve ngai don nia